siali le vuaya mizo na thak ho ten tlang an tlak ma len tlang liama chak chuak ho kho pakhat tlang khua an tia hi chuan nula le tlangwal mel thatak hian oma nula hming chu luai lung siali ani a chuang ngo namani a mela thaboka tlang khua le a che vela chuan shelo reng an omlo tlangwal zawk hming chu thavuaya ani a chak chuak namani thung vuaya chuan siali chu adu hle maya tleirol te an la nih lai atangin arim ve thina ma se siali chuan vuaya chu a holo na a mel that em awangin vuaya aya mel tha engtika emo ala ton le mai a in ring deuh nge angai ven thadu vak lova ngai zong bik po nei chuang lovin a leng ve mai ani tlang khua chuan tlangwal mel tha deuh mai hi a oma a hming chu sai ngowa ani a sai ngowa po chuan siali chu angai zong hle a hel na sa ve hle thin ani zan khat chu sai ngowa chuan siali chu naktu ka i fe do nem ti na zota siali chuan naktuk chu lo lama fe lovin in lama puan ka tang kalau ti dewa ati a sai ngowa chuan ril ru in naktuk chu siali puan ta rim ni lengila ani chu ati a atuka chuan fere sana hian siali te in lama chuan avakala in thlahung angreng takin avalut duka siali chu lo ozong si lova apa ten lo lama voin chu fele zok tu apa ten lo lama voin chu fele zok turin an lo ti hi ani a sai ngawa chu a hrila hain a khua har hle maya lova an nei luai ram an ti lam chu a thira tlang khua ngosai ka kwal renge luai lung fe kirin karing love tin beidong takin in lama hole ta nu a sai ngowa chuan siali chu adu hle maya an mani anom thei boka palai tir chota tuma amana tan chuan thile dar sumdang eng po dar ngun kwal chenin pek aphal thu a hrila ma se siali chuan kalano pang mai pasal nei rual kalani lo ati tlata sai ngawa beidong chuan midang anei ta nge ni siali chuan a hmel that hria in chuan aleya atum ai rei a leng ta a sai ngawa alo nei tamai lo chu in chhir le de ruma heti hian la a phua ta a tlang khoshinin sumtin an khoma sumtin khom tiandar a vuai ngoye tlang khoshinin fenthi azara sumtin tama kan kal talo kha sumtin tama kan kal talo kha ti hian len chulin karing love ati ve ta hiala sai ngawa zai le siali zai te chu tlang kho zai anti lo chhuwa channa ani anti ama deuh to khan vuaya te kha apa ten loi tlang lama an pem pui daya siali tleirol chuak kha rim ve fo ma se apuan hmor em po ala thut lova lakin dewa chuan siali te chung kwa po tlang khua chang chuan tuiluma an pem ve a loi tlang le tuilum chu kho in hnai tak keldai dan lek ani a zana po tlangwal te chu mai cher chi in anin len po phaka siali te chu chung kwa siali te chung kwa an ron om hnai le ta ka chuan vuaya chuan siali angai chu azwal thar le ta hle maya loi tlang atang chuan zantin tuiluma chuan aleng phei tut maya chuti chung po chuan siali chuan vuaya chu adu em po in ala lang chuang hau lova vuaya chu ala beidong du chuang lova lakin dewa chuan palai atir ta chot maya ma se siali nu le pa te chuan micha fa le lalchi deuh nei anin bei sei tlata vuaya palai te po chu an nar ta ani
zan tin hian kel phung tap chim mu ang main akal tlut tlut renga loi tlang ni kang nuam taka changa tuilum khua dam vot taka akal zan tin mai chu ama le ama heti hian la in a in phua siali le na dap khua nim renge voya le na loi tlang savunge ti in voya chu siali te do thleng lukham ral atum emo ti tur khopin aleng tlut tlut reng maya chu ti khopa ama du tu chu siali po chuan ngaina in a hmanga i ve ta hle maya siali che zia dang lam ta awang chuan voya po phur zual hle a anin du tonin anin thlahel ve ta a voya ai ma in siali chuan angai jok ta emo ti tur ani chutia anin kar bo ruak a that viau tak nu chuan voya chuan hlotlin nge to in ringin palai atir le ta a pa se siali nu le pa te chuan an fanu mel that na chu an chuang boka nam chom le minaran ina loi tir hi an lo la tum reng lova an lo hnar le ta ani voya chu beidong le rilruna takin a oma avan maya na tho tha po a tho to lova nang le ke chu anu lin kanin nu le a chianga kan len a rem si love ti in hla phuang nge ani chu ti lai chuan thlang tlak an lo du le chan ta hloma siali te chung kwa chu tui buala an pem thlata daya voya chu alung len azual le a achung te hena chuan siali te khobul mai sachom khua a pem thlak ve angena ti chuan adu ang ngei chuan an pem thla ve le ta a ama ang bok khoin hnai te a anom le tak nu chuan voya le siali te po anin hmu le thei ta a voya chuan tuna zong inu le ipa ten an phal lawemo in nei to mai la tha ang naktuk jing chu in kot chhuah pia deuh son tlung ponga son to kila thu isoi du nang miang ati a siali po chuan rem ati ve ta a voya chuan naktu kai lo kal lo ani chuan ril rudang ipua kanga yang ati a siali po chuan nangpo ilo kal lo chuan ril rudang ipua kangai ve bokang ati a in hmu tiam chung chuan chu mi zan chuan ngai thatakin voya chu a hole ta ani atuk jing khua lo war chuan ngak hlel tak chungin anin pan ve a siali chu an khobul mai ani awangin ma taka thlenga voya lo thlen hun ngak chuan a thutara na ahoya voya lo lan tak tik ni om thei ta si lova a beidong chuan min lo der mai ani hi tin beidong takina hota a voya chu mi tu khowar ma tho tum kha zan lama eng hel lu tuka wangin amu tha thei lova jing khowar dona alo mu hil tui le deuh si a ni chu ma deuhin a thowa mai po phi man lovin anin tiam na lampan chuan atlan tawang wanga man mo takin tlan titina kala a thei to pachaka kalchung po chuan anin tiam na hmun son tlung pong a thlen chuan ni alo tlang sang man viau to a siali chu athin rim to o mange min lo lang hak angem o tiain ngai tu nau chung chuan son tlung pong chu awa thleng ve ta hlola man mo takin a han hoi vel ruaya siali mel reng alang lova aril ruin katlai deuh to na a siali hian min du tak ani chuan min lo hak turani mana chang reng khan ka du ang hi chuan min du ve tak lawani ati a beidong chuan atiang chu a son tlunga chuan a so phuna a ho ta a ho pa chuan kalung di e itum dang ta e tleidang nga in ilo thang viawe tleidang nga ya i than na hnu chuan ka kiang na nge pual tu lai voya tin hla phuat taw ta a voya chuan siali chu beisei le chia angai lova varim le tha po a tho to lova ril rudang aputa angai in aban sana are hlen ta ani siali la chu abeya dongin aril ru ana ema
a thu lo tiam to ang khan leng dang du zok na ya angai ve bok si a khor hana om an ni boka in biak le in zo fiana nei lovin lungleng tak ve ve in anin cha chen ta der mai ani anin du dan le anin hmangai zia hi tlang hriat ani a chutian lo in then nu chuan voya chuan siali angai chu ban san atum sa te na a lunglen chu are hlei thei chuang lova patling pui in sum zo hlei thei lova ain hnit mai patling pui in sum zo hlei thei lovin ain hnit mai thina a chian te ho len pui lai khopin atuar ani bong pui khana thuam khuwa ka chuan e voya lungdi siali len na khotlang alang nim renge tin hla a phua engma in biak chian le na nei lovin in ngai tak chungin anin then ta a thlangtlakin anang zuya chin in hrele hau lovin anin then hlen ta ani anti siali le voya te in hmangai zia hi min an soi huaya in hmangai tak le in du tak si thil hote awanga in nei lova anom hlen ta chu rei tak thlengin mi soi atlinga lum tui zai vul lai ani boka lum tui zai thlukin heti hian hla an phua ta a mana lo zir ature ngemo tlingi le ngaman an zir zove tlingi le ngaman an zir zove siali le voy indi reng chu siali le voy indi reng chu bual tui kot chua to ni an tiam bual tui kot chua ton ni an tiam zana puiro phunin di lo chian na e ti in hemi te pani ming hi la thua nula soinan siali ti le tlangwal soina tan voya ti hi an mang zui ta ani an ti